Ui e. Buzard a ni maithei mahse eng emawni a ti leh zuk thin aw buzard buzard la ru la ru. 200 te kha i lo lang e aw. A bo hei hle ta hi hei. Pi leh pu te chi bei leh vek ule kan leh leh ta a tichuan hei tun kar chho chu kan buai chho nak nak hle mai a pate hnen atangin phone call ka dawng a an han tlan chho a sazaw no zawhang no pathum buaipui an ngai tlat mai chuan hei an awmna hi hmun ual au deuh mai a ni a a lo hmu hmasa tawh tute hianin an chen reng mai a an ti a zawhang te hi an no hi chaw an mahni an zawn theih hma chu a pui hianin a kua a awmpui reng tur a ni a amaherawh chu ti hianin a pui awm miah lo hianin ah ni engemaw zat chu an lo awm tawh a tichuan hei hi tuna kan en lai te nu ngei hi a nih kan ring a he zawhang nu hi nikum khan transformer in a man a tichuanin a kut hma lampang hi a kang chhe vek a eitur a zawng thei tawh si lova a vei a vei thin a tichuanin pate an hrilh ta paten a va man ta a bawm te an siam sak a a enkawl a mak tak maiin a dam chhuak a ni a tirah phei kha chuanin aaa pu Sangpuii a dam chhuak lo ang va hlum mai rawh u an tih hial khawp a. hliam tuar nasa kha a ni a mak deuh mai ti hianin pate hian a enkawl dam ta hlauh mai a a eng te hnawhin eng eng emaw ni ei leh in manah pawh khan a inseng nasa hman a ni tichuanin hei a dam chhuak dam tha kha a chhuak ta a a chhuahna chhak lawk ah hianin ti hianin an no hemi te pathum hi a lo awm ta aw a no te ni ngei kan rin hi tichuanin ih hemi no ngei hi a nih kan rin chhan pawh ih sazaw chu thing lampanga tla tam an nia thing zar atanga lawn kher lo hianin kawngkanin ih a bul thing tang atang hian a lawn thin a a lawnna pawh khan a bei nasa fe a ni ih a ha leh a kut pahnih awm tawh lo chu a englo chu a ha leh a mei leh a ke a hnung ke pahnih kha a ni mai a chutichuan chu a pang vel pawh hi a ham pawr nasa khawp mai a ni. Tichuanin a pui hi a thi ni ngeiin kan hre ta a pate nen khan ngaihtuah vang vang a chhan chu a bul hnaiah hianin tun hnai lawkah safia an an hmu tlat mai a safia tum bung rang sakawlh tak a ni kan tih tawh kha sakhi te hial pawh an seh thei a chuanin sihal kan ngah em em mai bawk a ni tichuanin kelra leh sanghar te pawh hi an inlar ve leh zeuh zeuh thin. Tichuanin camera trap kan kam ta a, a pui hi a thi thi chiah em? A lo haw thin nge haw thin lo tih hriat ngei ngei kha a ngai si a. Tin hei ih sazaw chi reng reng hi an no hianin kawppui tur an zawn theih hma chu an a pui bulah hian an awm chat thin a ni. An inzui ve diah diah thin a, video thenkhat hmu tawh te pawh kan awmin ka ring. Tin an ah a pui hi awm se chuanin an ni pawh heti hianin ah eitur ngeiin an chen ṭe lo ang a dah pawh an rawn dak chhuak dawn lo a ni a hlei rual an nih loh chuan maw. Tunah hianin a pui hi la dam nge dam chiah lo kha kan fiah duh vangin camera trap hianin an bu awm hi kan kam chilh dawn a ni zanah lo haw nge haw lo ka mang aw. Tichuanin kar tawp lamah chuan U Saite te, U Johnny te leh U Tima te buarchuam pawl kan tawng ve dah lo maw tiin a rawn tleh thla ve leh a, khua chhe hle mai a, tin rek kawng hi a chhe em em mai a, chuti karah pawh an rawn kal vang vang zel a. An taihmakna hi a ropui khawp mai. Umm hmunsaite pawh tin nasa khawp mai va dum dileng pa a rawn theh phar vel a ni. Tin hei ruah a tla reng mai a tunah pawh hian a tla sep sep reng mai a tichuanin hei an tawtawrawt pawn rah tak mai fiah deuh deuh maiin an la sap sap mai a hei an han zoom ve leh chin a va dum dileng pa mei pahnih chiah nei a nih hi. A mu. Chuanin le hei hemi ni hi u Saite hi che fuh vak lo a, thla hi la fuh hlei thei lo a ni. Nawk nawk tak a ni nawk tak lak luk aia ka ngei mai theih a ngei am lutuk. Zani hnah thel ang chiah pheng hrep a lo kal hei umm thingfanghma hma tlan mek. Saw thingfanghma ei tur sawi hmu em? Tichuanin he phengphelep hi orange oak leaf tih a ni, hnah thel a ang hle a ni. Tichuanin kan tawn ang ang thla kan lak hnuah chuanin let leh zai kan rel ta a, saza no ringawt kha kan rilru a awm hlawm a ni. A hma zan lamin ruah a sur nasa bawk si a, ngaihtuah an ti na khawp mai. A ril ṭam tawh hle nih khi. Tichuanin zan thum lai kan ngaihchan hnuah chuan a pui a lo haw lo. A pui hi a thi a ni ngei ang. Hei tunah hianin theihai ka pe mek a an duh bian bian tak an ni hei an ril ṭam tawh bawk aya theihai ka pe mek a kan vel sak leng e ai bawihte hei ramsa hian ei phawt rawh se theihai an inchuh bawng han te an lo mamawh tawh lo a nih hi bawihte bawihte kha chuan ei duh lo kha in ti tla dawn. A pangchang a nia pakhat hi hei hi pangchang a duh ṭe char char. Pakhat hi hei hi hei hi pangchang tawk a mi ngen ngat ngat reng a a dang pahnih hi chu hei ti hianin aw theihai an ei a hei hi a pangchang bik lutuk a umm in ei puar ve phawt rawh an ril hi ṭam tawh khawp a hei theihai an ei char char. In puar tawh ami theihai kha ei rawh u theihai kha ei rawh u. Balhla kan la leh dawn nia balhla umm a rawn lawn kai tan dawn e mut a chhuak tawh mawni le umm a delh daih a nih kha sawi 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 umm tam lutuk alawm kha ei rawh u eng rawh aw zei hek deuh an ngai a an cheh thei thin lo a. Ti bawk a nge nge e hei lo phei rawh nang kha saw saw pakhat a vei kual bawk a an hlei tawh reuh sia maw lo phei rawh le ka rawh kha ka kiah khan lawn rawh ka rawh ka rawh ka rawh le saw le. Hetah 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 lo kawr rawh hetah lo kawr le. Lo kawr rawh le. Umm a min kal hlat duh lo reng reng sazaw anih hi sazaw. Hei a pangchang a ni a. Ṭe reng bik lo la mawle midang pawn ṭe loh hi umm hi a nia hei hi a ṭep paih lutuk a maw. Hu an rawh i unaute hu an fel lutuk umm hei room ah duh lo tawh lo ka an ngam tawh sin an hnuaiah te hian thu mai lo maw ti hian an rawn fawk kur zel kan tih loh kan tih nat loh chuan tih nat kan tum lo a ni tih an hre ve lutuk kan che zia te maw han bia ila tawngkam tha deuh te hianin an hre ve. Pakhat chu e ve kak tawh mai a hei an hlei ve tawh khawp mai a hei chaw an ei a an hlei tawh hle a ni an vak kual zat zat mai a ni umm a pawh a bengchheng tawh lo ṭe vak vak ṭhin kha a nia bengchheng tawh lo deuh e hei chu a la puar lo aniang a la ei char char hlei mai hi a ṭe peih sia hlei bawk sia. Tichuanin hei hetiang ang wildlife animal ramngaw ramsa nungcha hrim hrim lo mana lo khawi ngawt hi dan hian a phal miah lova amaherawh chu tuna kan dinhmunin a zir lo a a ni teh thut em avang hianin hotute lam pawn min hrethiam tur ka ngai a tichuan hei ka kuta lo awm an awm chhung chu theihtawpin ka lo duat ang a. Tichuanin khawilai sanctuary tha tak kan Zoram sanctuary neih hmun him takah puitling taka an chhuah ngei beisei tlang ang u aw. Ka video te min lo thlir sak leh theuh vangin inchungah ka lawm e.